Sinin channa chuan meiche pakhat leno panhmel tak chu ron langin in sakna chuan thokin cement chu alo pukwala ani hi shen chung ko fanu shen yan chu ani asira thokte panila chuan ileno pangsia hengte I thotak mai ni kan puina mindila karon pui mai thai chi asin ti in anlo la fiam zuya yan chu chuan engtin ma chang lawin a cement putlai chu ada thla thil ngai to chhuakin ama a thil thlendan chu aron langa yan chu a chhungte chuan pasal nei mai tur chuan an lo ti anu shone yang huikin chuan akuta chuan wani ni ngai to mel tak chuan yan chu lekha ringo ti sira omzia omchuang lo izir chun zom na tur kan nei chuang lawa pasal chu nei jok mai ro alo ti a una panei chun shenyan haula chuan ngei om tak mai chuan nei vat la ani mai I nei chuan poisa tam tak min pe dona college po ka chun zom thei watang alo ti yan chu chuan pa ti in apa Mr. Shen he chu chan be sei tak chuan a kawa kanu poisa min nu chia mangkhan college chu ka zo theyang ti in mitui tla chep chuan angen shen hi la chuan alam chu changlo na samayin inu poisa nu chia a engma a nu chia lo che I du chuan ani kha I zui ve thei reng por tak chuan alo ti huikin chuan du tak in sum ro ti in abana chuan alo wan yan chu ril ru chu na hle in weekend chu nangma wang ve khi ani nang hi ron in lan lo ni lang chuan kanu kha alada manga depression wangin athi hau lawang ti in ami tui chu atling deuh piawa shen he chuan thin rim tak mai chuan engmoi soi kha ti in amaya chuan a beng chuai zak theilo lutuk mai heta tang hian chuak wangwang ro ati tuara yan chu ril runa tak chuan a chhuak alo ni tun hun ron lang le in an boss chuan chhun thil ei thei thu chu lo puangin yan chu po chuan wala ve in madam lu ma a chuan ron ding in pakhat a hlotlin tak lawa chuan nang hi an ron tir le che ani mo nang ni do soi shat ho chu ati lujan bai chuan do soi shat a khoi la ya hian nge do soi chu ka shata ti in lom vak lo chuan lo zot yan chu la chuan ichi pachanga ikeler thleng khan do soi shat ini ti asya ti in lo changa lujan bai chuan ani hi engwangin nge mo kabum ngotang ni kapi ni hi ati yan chu la chuan oi lo ti shat tak chuan akut chu akwang ko a nui deuh chung chuan ani hi ipi ni mo ani chuan ke hi inu ka ni chu ati tamai madam lu chuan adara chuan ron khoin nula ani hi ka tupa ni tak tak alom alo ti ta si lujan bai chuan aku chu lo kwang kwa ve thungin yan chu alo ena yan chu ain thla shung hle anuwa chuan an pathum chuan thil chu ei do ni ni yan chu in nuam lo ati em wang chuan dingin ka ti pal tak zata ni khatyang thil kha ka tumani mi alawanya ati a lujan bai la chuan lo ei lo me lutuk madam lu chuan akut chu lo wanin yan chu chutin in thiam lo ma ta che min pui tu zo ki ni kha iril ru that wang ve galom engei du lom thu soinan I du du ka pe yang che ati yan chu chuan ai engma ka du lo thil phut wang ti ka ni hleinem alo ti a phone chu run ri in a zir tir tu alo ni yan chu chuan min lo she thiam lok ro u ti in a chhuak lujan bai chuan kapi ani kha karin zong ani mi alawanya isum wang ba ka ni don lo alo ti madam lu chuan oi omlo e mai min pui lai le tu na po khan kan chung ko ni na engma a shelo ati ve tlata lujan bai chuan o en reng ringota anuwa chuan yan chu rangkachak anzor na hmuna chuan a shwaya doran lu ma chuan yan chu chuan in thlashung tak chuan ni chin khan keima ka ni lawanya ka chhanu ni kha ati lujan bai chuan local phodro ti in alu pui yan chu chuan akorbana chuan potin a to mailbox ya nakina kanin kholanga min lei zok mai ro chu ati meiche pakhat chulai thokla chuan musit tak chuan lo tong khum ngal ringotin a leina turin nei lo chuan kal le nga jok mai ro u nang ni mi theitan helai mun hi chu asang lutuk alo ti lujan bai chonga tum chu yan chu chuan alo dang ui chuan an mani aya hnuai te an musit chin alo ti chu nu la chuan
dot ka soi chuang hlei nem leina tur in nei chuang lo alo ti yan chu chuan chu nang po ui ni ti chu in pomani mo alo ti le ta chu nu ngai dan chu ani lo lutuk lujan bai chu khisukin lut phot te ang ti in a kai luta chu nu chuan in ni na tak tak hi ka sha lom in sak lawang ti in rang ka chak set man tlom lam chu awa mu he hi atlom polania he han en te ti in yan chu a mu a yan chu in khwe tum chu chu nu chuan I thopal chuan aman ipe ka ngai don ania alo ti yan chu chu atim ta vek lujan bai chuan nga tinge ti ya lo zo chuan yan chu chuan atau e mai ti in lo changa chu nu bok chuan a ayatlom le zwal kan en don ami ti in nge om tak chuan alo zot lujan bai chuan a sir thok pakhat zok chu kawin nangma zo kha mi lo en pui ro chu ati a thok dang chuan thatak chuan a ron en pui yan chu chuan president noi thok ani boka a che dan po a president ang mai ani ti lo ngai to in anui sak khanu an mani musi deuh tu kha lung oi lo hle in asira chuan alo tum waw an manager chu va mu in ava pana manager ente somi te son engma nei si lawin an en kwal ve vakanya ti cheta se engtin ngen yang chu avati manager chuan tu te mo ti in lo zot chu nu chuan na kok manager chuan va mu in Mr. Lu chu ati ama a an meeting nei lai chu ron langin lujan bai thlak chu screen a chuan an lo tilanga an boss chuan ani hi kan mol mu chuak tu le nei tu Mr. Lujan bai ani hi a mel hi chin chia rengang che u ama a boi thei ema wangin tu na po arun kalman lawani ti in a lo shil hloma manager chuan lujan bai chu za taka fa bia in a thlona an deliver saktur thu chu aron soye a hek tu nu po chuan makti tak chuan a lo en topa yan chu chuan inin shinga yami ti in a zot lujan bai chuan kaputi nen anin sha ani ngei don hi ti in a lo noi kwal vela manager chuan engi omzia ani na thupa du ani don hi ti angai to in o aputi nen kanin sha a alo ti le lujan bai chuan kha kha la ang o ati yan chu chuan ma se ato e mai chu alo ti tlata manager chuan kan lo pe ang che u vo in hi content anniversary ania nangni hi kan 101 customer na in ni boka ati lujan bai chuan kan va nei hle mai ti in ani na taka chuan ani na sha chwa a hlau em wang chuan rang ka chak se chu kha in a chwa pui ta da ya an mani he tu khan manager bula chuan manager engtika changkan nge kan dor anniversary kan loma ti in makte me tak chuan alo zot manager chuan ban ini a changkhan mole ti in a chang chunu chuan engtika nge ban kan ni a ti in zalo ti sha tak chuan alo nui manager chuan ani khatunge ani sha em he mol nei tu hi asin min ti chelo chawalom le ti in a kal son da ya chunu makte lutuk chu a thlu lo chau pona chuan lujan bai chuan athil khai chu yan chu pek chu atum yan chu chuan alo la lok law lujan bai chuan tinge I du lawami ti in a zota yan chu chuan ato e mai chu alo ti lujan bai chuan ato hlei nem sing ni man vel chawalom chu mai ba ka I dun ani hi iwa nei wangin ati yan chu chuan to hlei nem a CEO noi thowang maya CEO mo in ti mi alo ti lujan bai chuan engtin ma chuan a chang law yan chu chuan local ro games khel tiang lottery po kan dong mai thei sin ti in abana chuan a wana akal pui dai anua chuan an pahni chuan lujan bai in te zinga ate pola chuan ho in lujan bai chuan assistant sui hak chu ati chale mai ti in angai toa yan chu chuan lo en rengin hong ta che chu ati lujan bai la chuan chabi chu anei si law a in dapa chabi ka hon lo ani hi min pelok turin kan ti ange ti in a phone chu a phora yan chu chuan lo la bi zeu zuin lujan bai chuan milo privat mayang ati yan chu chuan rin hlel mel tak chuan I in ani chianga mo ti in a zota lujan bai chuan oni e engwangin nge ka in lawa te ka shwai hong otang che ati yan chu chuan ngak thei to lawin kong khar chu akika
madam lu chuan aron hong tamai lu jan bai chuan kapi heta engei lo ti in mak ti tak chuan na zot yan chu chuan engei heta ti ang a in ve thawalum a lo ti lu jan bai chuan ka ti omza chu I lo va ho ma ve chu ati kwal vel madam lu chuan yan chu ka ro lo lut phot ro ti in akai lut chu thlenga chuan chut puin in boi ka hlau ema ei rong te ka lo bol sak cheu ani hi ati yan chu chuan kapi engi mo isoi omja le chungwa kanya cheng hau turalom kan ni ti in hei thil pe kan lo le che a ati rang ka chak set a bracelet chu la chhuakin abun tir madam lu chu nui hwa hwa in he nau fel ja hi chu ati ei tur kalo sem chewa lo ngak lok ti in chaw kalama chuan nakal yan chu chuan thleng te chu en kwalin a hoi kwal vela lu jan ba chuan tinge I du zong ani vak na nge ti in ron zot yan chu chuan ni ka du zong takan ni nang hi mi hausa tak I lo ni ru reng lo mo ati tamai lu jan ba chu noi toy tapin chu tiang kan lo reng ti in a changa yan chu chuan ka wang ani kha helai mun po hi ita ni lo ti ka shalom ati tamai lu jan bai chuan hei chu kata nya lom a lo ti le si yan chu chuan do soi du to su keite chu khoi muna po ka om thelom cha be poi nei lo kha mi ta I ho ami ti in a zot lu jan bai chuan ti wak ngai na chu she to lawin o ka chan pa ta ka lwa ho ani hi ti in a chang ta top yan chu chuan ibo sani nge yang a ka man ve le in dang he ayatlom zo kan zonga nga ati a lu jan bai chuan a thu soi chu lom hle in a khi suka madam lu chuan lokal ro u he sup ka lo siam che wania ti in an vai chuan dokan chu an ki la madam lu chuan thil ti anei ni om tak chuan sup anin lai chuan lo en renga an ei zo nu chuan madam lu chuan lu jan bai chu in chunga chol hadam turin yan chu hi shwai to ro ati yan chu chuan kapi katti fai pui photang che ti ya che da tum chu madam lu chuan angai lo an ha chol ro u ati tlata an pahni chuan ruma chhawin an lu cha chu lum chu an ti ta lutuk madam lu khan an sup in tura khan damdoi enge moni apol hi alo ni an lu chu la hai tel zuin an kor phel chu an tuma lu jan bai zok chuan tingi a ka taksa ka control thei don lawa angkat ti in a ko te chu a pot sok sok yan chu la chu ti bok ala tlu chep zuya lu jan bai chuan ron man hlawin anin fop deuh lutuk lu jan bai zok chu in sum sham shamin mai phi tur chuan ba chum lama chuan na pheya a mai chu phi eng angma se ain control thei tatlat law kapi thil ti le bok ani mo ti in angai to a awa chhuak le chu yan chu chuan atak salang lai chu hmunam ti tak chuan lo en vung vung lu jan bai chuan kong khar chu hun tumin madam lu chuan lo kal vek to a kapi run hong thoi mai te ati madam lu chuan ka beng lam hi a thawak to lawa I chong ka she thei lo tlat ti yan nuin I orol to pon aw mala ka hong chuang lawang ati yan chu chuan lu jan bai chu nunglama tanga ron ko in arun chul ti ti lu jan bai la alo sa ve vek to bok nen alama chuan kwai phein ibul chana ni hi I chhuak thei to lawang ti in banga chuan anor beta a fop pom kangin khum lama chuan a phei puya an thom lo sha in madam lu la chu alo hlim em zuia ka tupa tur ka mu thwai don ani hi ti in akal sona lu jan bai le yan chu te chu du tho taka in fopin an zan khatna chu an hmang dun zui ta bok atu kaloni chuan yan chu mu churun har ma sa zukin lujin bai mu hi lai chu athir deuh wangwanga kapi soi kha alo dikani hi upa deuh to ma se ataksa chu ala hrisel chakhop mai ti in a om te chu a khoi lujan bai po chu ron harin ila khoi du tok nange chu a ron ti yan chu chuan a ku chu la son vatin ka khoi lo shim shim ka chek ringot alom ti in lo chang intifai tur chuan akal anuwa chuan yan chu skula chuan kalin a fi petur chuan anzir tir tupa chengpeng ruma chuan akala chengpeng chuan poisa chu I nei dai to mo ti in zot yan chu chuan o hei kalo kenga lom ti ya phor tum chu chengpeng chu ron thawin I nei pon tikha nei ro I pe kherangai to lo
azona zirlai chaberi ni wangin scholarship idong alom iduna hmun chata internship po iti theyang ati yan chu chulo hlim hle in ani mo ati chengpeng chuan o ma se enge lom thu soina min pek ve ang ti thei pakhati nei ti in khoi chu atum tamaye yan chu hlau lutuk chuan akapa chuan akhu pin lo ngok chengpeng na ti lutuk chuan adon wangwang yan chu chuan hlau thong tak chuan ngai dam chu adil nga la chengpeng chuan shen yan chu izakem khatyang khan ichenga mamo no chwa hial ini theya sin ka thu hi oila I chung ten pasal nei turin andu chati po ka shevekania min nei la tluang takin izirlai po hi izo theima na ati yan chu chuan pasal ka nei to ti in khur deuh chung chuan alo chang chengpeng chuan oi lowin khoile chu atuma ona lujan bai khan lo ngakin avarei to ve ati in chung lama chuan aron lut ve a yan chu au thom chu sha in office a chuan atlan lut ngal yan chu chuan asrei chuan aluwa alo khonga lujan bai chuan aron tlo chhun jom bok yan chu icha emti ina zota yan chu hlau chuan alo chang lok law chengpeng chu varekin nekle chu atuma chengpeng chuan nang hi tungei ni a hetia iron chet ve ngot ti in por tak chuan alo zot lujan bai chuan a pasal kani hi ti in a changa chengpeng chuan pasal nei reng chungin scholarship don iletumamo ani po hi ari thei thawani mo he scholarship a hian lu group a enroll ve ni ti shero engma inti thei chuang lawang alo ti ingam chuan min hnek ro ati a yan chu chuan lujan bai chu pot sang dewin ka chhania ti hian thil thleng hi the hin zo kang ati chengpeng chuan ni engma ti thei in nei chuang law ima a hian ani hi khoi po ni ila engei ti thei chuan principal awin ka no chhuatir mai don ani alo la ti zuya lujan bai chu in sum thei to lawin a maya chuan a hnek in principal chu ko lang miang ti in principal fangwei hui chu a kol chulai munakal tur chuan ati chengpeng chuan alo kal arin lowang chuan alo nui fangwei hu chu aron thleng chhun jom ngal maya Mr. Lu enge ni ta ti in za mel tak chuan alo zot chengpeng chuan principal alo kal tak tak amo ani hi mithil ti thei tak chu ani em lawang chu mo ani thei lawang ti ngai tho in alo in soifia zot zota yan chu chuan dot vek ani kha scholarship ka thiam na mang nge in ka donga ani hian hlok na tel tumin keima min be ani kha ati lujan bai chuan Mr. Fang he thil hi chingfel thwairo alo ti ve bok fangwei hui chuan ni ngai dam dil wat ro alo ti a yan chu chuan makti mel tak chuan alo en chengpeng la chuan por tak chuan ni ngai dam dil ma ula ngai dam mai thei ni pon ka shelo alo ti vel fangwei hui chuan isoi dik ngai dam dil mai thei ani lo in ban hial anga yang alo ti a chengpeng chuan lo thon mel tak chuan principal keima zok mo ngai dam dil don alo ti hu fangwei hui chuan o idil vat lo ni chuan helai hmun atang hian bani ni ang ati tatwar chengpeng po chuan hlau ta dewin ngai dam chu adila lujin ba chuan principal fang heng ang mi hi school ti hming chetu an ni chinania alo ti zeu fangwei hui chuan ni ti in security te chu chengpeng labo tur chuan ati a an chwa puilai chuan chengpeng chuan ngai dam ka dil to kha ati chula fangwei hu yin thil dang soi tum chu lujing bai chuan ka kal photang ka nupuiah nen hian ti tur kan neya ti in chwa pui ngal ta da ya fangwei hui chuan enjoi deuh wangwangin senian chu Mrs. Lu alo ni rengamo he pa chengpeng hi ka ban lo ni chuan boina min siam zel don tlat ti in ngai twa bona chuan yan chu chuan lujin bai chu ko in ka hlau man lutuk alom ati lujin bai la chuan ama zo khan a hlau zok che in ka sia ti in alo la fiam zui yan chu chuan chutiang ani lo kha ti in a tum wa lujin bai chuan lu group pa internship ti chu idu viawa mi ti in a zot yan chu chuan te reng mai helai zirlai zong te hian an du vek ang chu ngati nge min bek sak don ami ti in a zot lujan bai chuan
i deuh ti in alo zot le ta yan chu chuan o deuh ma se nang chuan engei ti chuanang pute a in ngat mai ini sia man lai pon siahlo te chu lelte ya anin ngat thin alo ti dua lujan ba chuan siahlo mai mo kani a ti in lung oi lo lutuk chuan a zot yan chu chuan in thlashung le si in entir la mai mai ni kha alo ti le lujan ba chu kara chuan lut nga lin yan chu lu ve chu a phal lo yan chu chuan hongvat mai ro a ti lujan ba chuan ke in lo hu mai ro ke siahlo chuan lel na thok turin ka vakalange ti in atlan san ta dai yan chu chuan tum vau chuan swal lutuk mai a ti a kol dongin ala chu lu group luxury chu uluk lutuk chuan a thlang mo ak chuan rin hlel mel tak chuan alo ena nang hi hetia I phurdan em a hian kan putar pa chu I chunga a thani chiang mai a ti yan chu la chuan thate reng mai ti a fakin chu mai ba ka tu na ka internship interview thei tur hian min puya lom a ti mo ak chuan chu tiang lam ka soi lo in nu pachung chang alom ka soi a ti yan chu chuan an mu dun lai chungai to chhuakin ba deuh noi chuan engma soi tur a om lo alo ti mo ak chuan a khoi me alo chemo a upato lutuka a che thei lo wanyang a ti a yan chu chuan chu tiang ani lo ala chak thalutuk alo ti le wat mo ak chuan do soi te lo thiam to vela enge muni chu in ti to nge yani hi a ti yan chu chu lai hle in a chang chun zom ta lo zana chuan yan chu chuan an ei tur siam vekin alo pe fel to a madam lu run chhuak chu kapi khongai kal don he a ei thei to nia a ti madam lu la chuan man mo taka chhuakin chhuana tur ka nei lok ti a changin ona chuan lu jin bai nen anin tok ani po chuan kapi khoyang ei kal don ti in alo zot ve le madam lu chuan ti tur ka nei ti a changin man mo tak chuan akal chun zom lujan bai in chunga lut chu yan chu chuan ei tur ka lo siama lo thuro alo ti lujan bai chuan a thil siam chu tam ti hle in heng hi I siam vek mo a ti yan chu chuan o ti in alo chang an pahnih chuan thu in lujan bai chuan wain chu kapi in zu ka in ralin ka rui ngal thin ti a hriu chi ani mo a ti yan chu chuan ka shelo reng reng ka da ni hleinem kapi da kha nyang khoi kalo da sonange lo e ro ti in a thau le a lujan bai chuan asa siam te chu lo e in tui chu a ti hle 5-star hotel ipon atui da izo ka lom le ti a ngai to in a ei mol mola yan chu chu abula ronding na in kha atui vya walo ti in zot lujan bai chuan hak lo chawin a ei thei ve mai hi ti in lo chang yan chu chuan khivur vur chuan ei ve le a madam lu kharon langin a chan te nen card chu an lo khel a chan te ron langin hun thol alo pe lo ni a chan te bula chuan mishil am thlap khan ka ti a thokang mo a ti a chan pakhat chuan thok te reng mai kan hun lai pon khang khan alom kan ti vek ti in an lo nui or ra yan chu te ron lang ve le in thil chu an lo ei zo chia senga tum chu lujan bai chuan abang la om chun chu e chak mel tak chuan alo le ena zon in kha chu ati yan chu chuan mi khwal ru ma kamu mayang ati thwaya lujan bai chuan a tha I fing ve to hle mai ti in chung lama chuan a chhausan yan chu chuan ngei mel tak chuan ena lujan bai ru ma lu cha chu madam lu khan rose mangin alo chei chiam lujan bai chuan yan chu ti amoti in ring tak chuan a awa yan chu churun thleng hal thwain lujan bai chuan he hi engi omzia kapi ti itile do nem ni alo ti yan chu chuan ka hri reng reng hleinem ka ti po ani lo a ti a lujan bai chuan oi lo mel tak chuan alo en si yan chu chuan kan ti fa yangi ti in khuma rose chu ala mol mola lujan bai la chuan aron kal ngai yan chu ngai dan chu ni thei bik khlot lawin ka ti ani me lawania o ati a alama hoi chu lujan bai nen chuan in nekin atlutur chuan khuma chuan a potela lujan bai yan chu chuwakal nain athil ron hon ho chu branded vekalo ni a kapi bank ki rokami heng thil te hi ilo hon thei ti in a zot
lu jan bai chu in chung lama tanga ron chuk ve che in madam lu thil ti aron mu chuan lau thong tak chuan an bula aron tlan ngal kapi engthil ngei ti hi local lok ro zan khwa in I chhuak sia idam doi po ila ei lo ti in madam lu chu aron kalson ti ri a yan chu bula chuan kapi hi chuan tiang thil level hi nuam matia mase alem vek ani hi o atie yan chu chuan alemo mase han ente alem ani theilawang atie lu jan bai chuan alem te chu atak ang thei bera siam an ni rengalom alo titlat yan chu chuan ataka angma ma alom designing zir kani hi atie lu jan bai chuan atak engtin nge kan lei phak anga kapi hian market thatak atak ang thei bera an zorna asia a mase alemani ti isha ti hi shatir su upa hau chuan in ti theivel hi nuaman ti ema ataka ni lo ti ishil chuan ariru na palang atie yan chu po chuan oilo viang ma se lu jan bai hlo angai to chuan ataka ni ring cha chong si lo o le ti in a chang ta ringota lu jan bai chuan ani chuan kahan in siam to ange ti in chung lama chuan a chhau sana madam lu kharon let le in yan chu idu zong ani em ka thil pek che chu ti in a ron zot yan chu chuan o ni e mase kapi heng chu leidu to su atau e mai atie madam lu chuan atau vak hleinem le idu ani chuan ipi hian ka le ze lang che atie yan chu chuan ataka angro puisia azorna ka shat ve anga yani ti angai to in ani le kapi adang va le ila ka chante pek ve ka du a atie madam lu chuan heng te chu limited edition alom le jan bai hlo atang chuan pakhat ba ka le theilo ati le dai vo ina interview nei don ani lom ni ti in zo chun zoma lu jan ba in siam zo chu ron chukin madam lu chuan yan chu thapa tur chuan alo ti lu jan bai la chuan a man to lawang ka kal phot ange ti in a chuak ta dai madam lu chuan he naw mai mai chu yan chu lunga su ipi hian ka kal pu yang che ati yan chu po chu nui sangin alo bu ngau ngawa madam lu le yan chu te chu bas ta na chuan chu in bas ron kal hun chu an lo nga ka madam lu chuan ina motor tam tak om lain kan mi swa lu jan bai wang vek ti in ama chuan zoi te chuan a phun nuwa nuwa yan chu in bas local le kal lo ame lai chuan anaw shenyan hau chu karman to mel tak nen chuan aron langa yan chu ron nui so ngal ringotin bas te ila chang ve la lo hei han ente ka pai ni chwa nu lo ka min le ni hi min thi kem min le om reng ani shen ro khom tu tur ka ni tlata ati yan chu chuan ka thi khau lo che shen ro khom tur engma po om lo alo ti yan hau chuan engmoi soi kha ti in alung chu oi lo jok zuya tuna hian ron hola pasal nei tir che in inun po anwam ve deuh mana ma se min han ngen phot la te chu ati vel madam lu chuan lu jan bai chu lo bia in nupuiah anti boyania ti in ava shela yan chu te bula chuan va phei ve in yan hau chuan ti luina a yan chu shwai hole chu alo tum me ka nangkha kamau nu kha thla rang ro aron ti yan hau la chuan nang pitar khalo in ro ve hlek su mau a ti in alo nem tu a yan chu chuan kapi I tha em ti in alo zot vat an sir lo om ve meicha zok chuan ron pui tumin mi pa zok chuan alo danga yan hau chu tlem chuan in thiam lo ve deuh ma se por chun zom zelin ka khoilo che kha pitar ala ti zui yan chu chuan madam lu chu kai thawin an chutna lama a phei puye yan hau la chuan ron zui zelin kan thu lo ten pasal I lo nei ve lamo iwangam zok ve ati madam lu chuan tupa nen anin nei to I phalna la kher angai lo alo ti a yan hau chuan nang pitar kha lo tong to su I lo tong le ani chuan ka motor suan ka chil du ma yang che ati yan chu ron thawin I tong nem tama ma ti pa chuan a maya abeng ta chhuai yan hau chuan nang hian kut min thlak ve la lo ti in a mai te chu adoma yan chu chuan an sirami te chu ambulance call sak tur chuan angen yan hau chuan enge chu tiang ko la ngai na a that vek so ati yan chu chuan nek le in nangma ta na lom ka ti in a soi sa ta shep
madam lu la chuan thiam chu alo ti lutuk alo nui na samaya anua chuan lu jan bai te chu ron thleng ve in ambulance a an phur chu yan chu emoti in man mo tak chuan ron en yan hau zo ko lo ni si alo duk pheng phunga an sira chuan yan chu le madam lu te chu him pialin an lo thu thunga sui hak chuan yan chu bon ti hle in aku zung pui chu alo mu a lu jan bai chuan yan chu icha empty in zot yan chu sui hak wang chuan alo khi vur vur to a acha tho chuan a chang lu jan bai chuan sui hak chu awa mel zeu sui hak chu rang lutukin in siam changa la madam lu la chuan in lo thleng har lutuk ani kha yan chu pui zia chu a ti chiam yan chu ve thung chuan keima wangin kapi anna chep sia min ngai dam sham ro ati madam lu chuan chutiang ngai dam indi la ngai lo chung kwa rom kan ni alo ti lu jan bai chuan sui hak chu chung thil ching fel tur ati in sui hak chu akal ta nga la yan chu chuan tingi Mr. Sui kha akal le dai ti in zot lu jan bai chuan na tho tur poimo anaya vo in I thil ti wangin lompuina party ka ba sai sak mai thei chi ani ati yan chu chuan a interview tur chu she chuakin oi ka tlai vek to ani hi engtin nge ni ta anga ti in alung nur lutuk madam lu chuan lu jan bai chu signal zewin lu jan bai chuan interview kha an po sein ka sha alo ti yan chu chuan tak tak mo ti in lo zot lu jan bai chuan o ma se tu nei kalwa tangai thungang ti in yan chu po man mo tak chuan company lam chu apan ta nga la company lama ve thung chuan interview te chu lo lung oi vak lowin tun ang ban hun to tingi hetia kan om an lo ti an zinga thu ber chuan president thu chua kanya engma kan soi boy thei lo ati yan chu po chu ron thleng chun zomin thupa aron choi mol mola an manager chuan apoi lo chu ro ti in interview chu an chan ta ngal interview chu zowin atlin wanga atu ka changa na zom ngal tur chuan ati a yan chu ahlim hle sin chu in thlakin atuk lama chuan yan chu na thok lai chu lu jan bai chuan nileng deuh tho chuan alo ena sui hak chuan president nileng deuh tho in kan ding to ania engei ti ati lu jan bai chuan yan chu enin ana thok thatlo ke en ti in chang sui hak chuan president chu dikna adu hle mai ti in lo ngai twa yan chu chuan ani ma saber na chu zauche in ho tur chuan in siama lu jan bai chuan aron mu man chu hlawin man mo tak chuan kalsuna tuma sui hak nen chuan an che boy ta vek yan chu ron chuakin aron mu tange nge lu jan bai aron ti lu jan bai chu nuin a bek chula ka tum sui hak la chuan ka keng thelum alo ti lu jan bai chuan Mr. Sui keman ka keng thei tho ti in a phi thla yan chu lam chu hoin a sha chwa hlau tak chuan anuya sui hak chu na tho tur in ei kha ati le sui hak chuan engna mo ti in lo bo lutuk lu jan bai chuan o in ei kha ati le a sui hak chuan ni take ti in a kal sun ta thwai lu jan bai chuan vo in na ma saber chu enge an ti in a zot yan chu chuan anuam lutuk ka thopui te po an fel khop mai ti a changin ma se ati a lu jan bai chuan enge ma se alo ti wat yan chu chuan Mr. Sui hi ichunga hian a thama ma in ka sia in a hotir che a ke na ka nei theina min pui boka tuna ibek a khai sak le che a ati lu jan bai chuan Mr. Sui hi chu mi thata kanya alo ti mai yan chu chuan midang chunga po tiang hian a thave thawem ti in a zot le lu jan bai chuan ai ti in lo chang yan chu chuan ani chuan a chan pakhat chaw om thei seizir chuan na thok chhun zom tur chuan a ti hloma sui hak la chu lu jan bai office sa alo la om zui yan chu chuan thok chu la deuh halin aluta Mr. Sui in bia kan ngai ati sui hak la chu alo hlau thong hle a coffee da te chu ati buai yan chu chuan ka pasal hi kum tam tak ilo ngai sakti ka sia kalom tak zet ati a sui hak la chuan ka ti turalom alo ti yan chu chuan
se tun na chuan keiman kalo ti ve to ange ril ru ni lo tak I lo put pal takin ani lo chuan na atang hian kan bang jok mayang ati sui hak chuan ishe swala ni kha chutiang engma kapulo ti in vavon tum chu lujan bai chuan yan chu chu lo van vatin engma chutiang omlo acha alo ti yan chu chuan ni ril rumak tak iput lo chuan acha ti in chwa chu atum alu tira amu lujan bai thlak chu valale in hei chu ina omro se ati lujan bai nui chu aza hle khivur chung chuan anin zui chuak anem ta dai yan chu chuan ti dana la omang ti in lujan bai chu anem vele chonga lujan bai chuan sheumi ti ka hlovangin keiman ka twara tiangai to in alo mel rang na samaya madam lu chuan jan bai lungai lola doctor thiamber kan ron don nya check te po kan check chhali angche ati lu jan bai chuan mani lo khan lom ka in check ti in lo changa madam lu chuan ani chuan result chu min lo thon vela ti dan kan ngai to don nya ati lu jan bai chu thawin assistant sui hak chu message wa thon office lama ron langin sui hak chuan result lem chu alo print meka bai mi chu ron lutin unaw palu aron ti sui hak chuan paper chula in aron thonen chuan anin neka athil ken chu a thlau pha bai mi chuan unaw palu emuka ti che alom ti in a chhar saka petamai lo chuan en zui sui hak chuan khoi ron la ro ati bai mi chuan unaw palu in fa anei theilo mu ti in makte tak chuan a zot sui hak chuan nei theye mase anupui zokin anei theilowa sheoma te hlovangin ama zok nei theilo angina omani hi ti in a shil bai mi la chuan mo nupui nei to amo tunge ti in a zot chul sui hak chuan ka shil theilawang che Mr. Lu in soi chu aphal lo ti in a chwa san bai mi la chuan lungoi lo hle in tunge le ka zon chuang nge yanga yang unaw palu hi kata ani nge nge turani ti in aron chuak vele yan chu na thoklai bula chuan vakalin ava in mel shatir apa ni na te chu asoi tel khera yan chu la chuan ti pui mang thawa lo lut moi ni ve keipo kania ti in alo shil ru sar sara bai mi chuan engei shata keite chu ka theina thlapa lut ka ni hi group khata ka nom do na ka thu zom le ang che te chu ati ve yan chu chuan athu soi chu angai sak me lo hle a thut sandai bai mi chuan ka thu soi chu she lo mi ka pa president ni ka ti chu ati yan chu chuan soi chale te ati ka pa hi bai group president ani ati le yan chu chuan chu ipalom president nang ni lawin ti in anui saka bai mi chuan ngei lutuk chong le tum lai tak chuan an thopui Louis Boundin tenen meeting an nei tur thu an thopui me che pakhat chuan ron puanga anuwa meeting chu nei in Louis Boundin CEO Mr. Smith chuan an item an hmu ti rol chuan adu song ani lo thu chu asoi ngal ta ringot midang omve te chu an lo nual ngal lutuka yan chu in thlashung taka runding chuakin English chuan Mr. Smith en pole en chang me lawa kan company hi in mamu ton kan ni sin ati bai mi chuan imolami churo alauti pakhat chuan hauweli atumla chuan Mr. Smith chuan ani chuan han soi chun zomla ati tamai bai mi ngai dan chu alo ni le lo lutuk to yan chu chuan nangnin kan thil siamte in mamu keinin in larna ti in an item chatna te chu thiam tak mai chuan a soi fe Mr. Smith chuan tho ho chu arem ti phata buk a tho pui te chuan lo lom hle in anin chi bai sap sapa yan chu lom thuan shil bok Mr. Smith chuan hetiang lam hi itui reng em ni iwa thiam ve ti in a zot yan chu chuan kapi hian branch sang te ala khom china ina atar moi china lom ti ina chang alem sun deuh vek ma se ti ina ngai to zuya bai mi chuan yan chu in rin tok na chu asang vak lo ti chu she thiamin chu tiang ani chuan chu engtur chuan Mr. Smith te nen hian min som ta che alo ti yan chu chuan Mr. Smith hun kala hek jok mai mayang ti in lo chang thunga Mr. Smith chu in ngai to te in hun chu ka in siam thayang ati tamai bai mi chuan chu Mr. Smith pon hun in siam thayania in hel thei to lawang alo ti ngal
ido so hi kan man chuak don khop ti in angai to a yan chu chuan ani chuan in lam kan belo ka nge ti in pawna chuan na chuak madam lu chu va phone in thil thlen dan chu ava shila lodam lodir mai ro kapi in hong thei lo turin ati madam lu chuan ole ka she thia me ti in phone chu ada a tun hun hi ka thil phor chuan hun takani ti da in lama athil la khom limited edition ho chu ronda chuak vek tur chuan ati a chan te chu bia in anta nen lam chuan a khom ta vek a hnu loka yan chu te po in chu ron thleng che in cha bi a ken thei ngil thu chu a soya bai mi chuan kikin ti hian ti mai ta che ala te zui madam mu a ti lai tak chuan madam lu chu ron lu tin nang kha tu ngei ni heta ka tupa le anupui te ruma hian engei lo ti a ron ti bai mi chu a phut chiang lutuk anupui a ti a madam lu chuan o anupui yan chu ka tunu ni to bok nang hi I che dana moi lo hle mai ka tunu wang khuni lo se chu ka hnut chuak to ang che a ti bai mi chuan rahman na chu siam nga lin kapi I she thiam lo ani kha thil ka shilang che a ti ta dua madam lu chuan engma soya ngai lo chu a ti hmuta bai mi chuan soi chun zum thawin fanei thei lo kha I tupa zok ani hleinem shenyan chu zok hi alom tuthar a pe thei don lo che ani ati madam lu chuan fa anei thei emaw nei thei lo emaw ani chau hi ka tupa nupui ani don ati bur yan chu poron thleng chawin kapi heta engin lo ti a ron ti madam lu chuan engma ani lo ti ya chuk pui tum chu bai mi chuan fa pai thei lo zok chu nang mai ni kha lu tan fa po sing thei hlei lo unau palu hi chen la a tha zokang a lo ti le zot zot madam lu chuan tu ngei ni a kan chung ko boina lo in ro su a tu zok po ni ro se mi sangi ni kha ti in yan chu akuta avwana nang chau hi ka tu panupui chu ini don heta hian fa po nei theilo ma la idam chung dai tur poisa ti in kar chu a pe a bai mi chulung oi lo hle in la she khopang ti in a chuak taw hmung hmunga yan chu chuan ma se kapi ke te chu ti in soi fi atum chu madam lu chuan apoi lo ka she thiam ve ka lom a lo ti tlat yan chu chuan tunge dot lo shil ni ti in lung oi vak lo chuan angai to a zan lama lujan bai ron ho chu nung lama akut chuan lo tina in puana tur in ania ati lujan bai chu noi sukin min man chuak ta ni mo alo ti maya yan chu chuan ka wang lo soivat mai ro ido soi kha chu ati lujan bai chu lau thong dewin andin mun dik tak chu a she chuak ta mo alo ti thunga yan chu lam chu hoin soi chu katum renga ma se I thin rim ka hlovangin ka soi du lawani ke hi lu group president ati chu yan chu chuan driver khang te chu ka sharing alom ti in alimun tuiken chu ape a ti taw bur chung chuan na thu lujan bai chuan thlem ngalin apula chuan na thu a engei soi omzia kha ka shelawa lom ti in biak chung chu atum yan chu la chuan lelam chu a hoisan zel si chutia anin thlem kwal lai chuan an kong khar chu ron tiri in yan chu chuan na va hong mo akalo ni a uite nen chuan an ron kal yan chu chuan engei lo ti don ti in lo zot in chung lu pui pa chuan chu tu re lo ti in soi swa changa om thu chu asoya yan chu chuan te reng mai kalo en ko lang ti in jang mi chu ala a chuk deuh nok nok mo ak chuan a rai thei to bok si lawa mani kalo shil che kha chu ati lujan bai chuan rai thei lo in soi chu kha kha mo alo ti yan chu chuan o fa nei le se min pek atuma ti in a changa lujan bai chuan kalo she swal hle ani mo ti in a ngai twa mo ak chuan chu wang chon ama hi lo dwa zok mai ro u ati zoi tak chuan yan chu bengbula chuan kan putar chu a upato na chu mu chuan alo mel thani hi ati sur sur yan chu chuan ka soi reng kha alo ti ve enro kana thona hian mei che pakhata oma minti boy renga ti in a shil mo ak chuan tungi a chutiang na thona a te in ti boy lu group hi a chalo to pani hi alo ti yan chu la chuan an soi dan chuan Mr. Lu hi mi phakar le ler takanian tia ati le lujan bai chuan mo
Mr. Lu chu tiang chuan mo alo than ti in alom lo lutuk yan chu la chuan o a assistant nin anin ngai chu ngan tia lom langsar takin ala ti zui lu jan bai chuan oi lo lutuk ti in alo ngai to ril ru mo ak chuan eng po chu ni se ka kal le photang ti in ading hluai yan chu chuan kalo en liamang pe in lom thu chu a shil sin chu in thlakin atu zinga chuan yan chu ba chu ma re tak chung chu alo thu to a rai lo te sin alo la rai zui eng tin nge ni thei ti in lu jan bai chuan fa chu ala nei thei lo e mola ti rengin ma se ama chau ka ompui box sia ti in aril ru chu alo ha lutuk lu jan pai po ron thawin yan chu aron awa alo e wat lo wang chuan ngai to in aron lut yan chu chuan a test na chu bol hlo bo ma chuan a pai ngal da ya lu jan bai chuan thil shil che ka du a ti yan chu chuan a sha chhuak nga la muti in alo hlau thong lutuk lu jan bai chuan eng lowan ya en tirnan mai o dot ka lo shil ta che a min ngai ta mangim ti in na zot yan chu chuan min en fia du wang ani mo dam do ina ka rai lo fin fia ngai thau tia ngai to in ai a chan chu a tira chang dot a soi lo thei reng kan mirin le kan ta na poimo te bula dot kan soi ngai lo ti in lo chang lu jan bai chuan ani chuan ka nga le sheta nga ya ni hi tia ngai to in yan chu chuan tinge chu tiang te min zo a ti lu jan bai in chana tum lai chuan an kong khar bel chu an ron meta hong tur chuan yan chu in hnoi lama chuan a chuk lu jan bai nu le pa Mr. Lu le Mrs. Lu te an lo ni Mrs. Lu chuan kan jan bai hi enge omzia heti anga te a chen tak a ti Mr. Lu chuan ni a in cha tak kal sana heta a cheng mai chu a ti lai tak chuan yan chuan kong khar chu aron honga tunge in zona ti in aron zot Mr. Lu le Mrs. Lu te chu in enin mak chu an ti ru lutuk in chung an lu nu chuan lu jan bai nupuiah ani ti chu an sha thiam ta a yan chu in anin tur siam ve lai chuan Mrs. Lu chuan ente kan mi a pa chu nupuiah nei du ngai me lo kha anya kawa han hlim tak a ti Mr. Lu po chuan ni chia ma se vila tam tak kan nei lai in tinge ta hian ompuya helai chu a ho tham e mai alo ti yan chu chuan in tur churun pe in nu pa kha in ro u a ti a Mrs. Lu chuan du tak chui sha em kan mau nu hian no min ti nga la ni chu kawa han hlim tak ti in anui sa nga yan chu chuan omdan tur vak chu a shelaw Mr. Lu chuan yan chu mel chu va mu in anupui chu a signal ta zewa yan chu tuna engei ti ve ti in a zot yan chu chuan lu jin bai nen kan thona in anga ke chu designer angin ka thok thung a ti Mr. Lu le Mrs. Lu te chu in enin niam chu an lo tilutuk thil dang an soi le ma chuan lu jin bai chu in chunga chang ron chukin anu le pa a mu cha chu rang lutuk chuan an bula chuan a ron kala nu pa enge hetain lo ti in a zot Mr. Lu chuan tinge yan chu hi designer ang chawa oma ang lo lutuk an lo ti ngal lu jin bai chuan nuama ti na lom nu pa thil shil tur chau ka ne ya yan chu lo vakal sun lokla ati Mrs. Lu chuan kalsun ngai lo chung kwa kan ni a thupa tur ani lo alo ti lu jin bai chuan yan chu ka thom nok hi no anga ya ani lo chuan ka tla yange ati le yan chu chuan ole nu pa ti tur ka ne ya ka han ti photange ti in chung lama chuan a chau san tari lu jin bai chuan thil thlendan zong chu abula chang chuan a shil ta veka Mr. Lu chuan ani chuan ini na dik tak ala shamya lo ti na ani mo ati lu jin bai chuan o ti in lo changa Mrs. Lu chuan ifin fia wang khan mi itina dai the sin shil thoi zok ro alo ti lu jin bai chuan re lo te kala ngak le ang chuan ka shilang ti in a chang sin chu in thlak le in yan chu chuan ana thona mun chu a thleng to a bai mi bok khana ron pan le to in lam ron lang le in Mr. Lu le Mrs. Lu te chuan ba chum chu char pa chuan hlim le tukin du tak ente araya ni hi ati Mr. Lu chuan tu nang kuma mo oi lo lutuk ti in lo nui Mrs. Lu chuan iwa han atak keima ka ni lo yan chu ani hi rai company lama khan vakal la
John bai va shil ro yan chu kha na te thok na sa lutuk su se chol amamu ati annu pa chuan an hlim hle a Mr. Lu chu akal tak nga le yan chu tiron lang vele in bai mi chuan alo bele chen to yan chu la chuan a chang thadu mi alo thunga anu loka chuan Mr. Lu thlen thu chu an ron soi bai mi chuan apa bai dong chang thu soi chu lujing ba yin akonga dal zel ti ani a angai to chhuak zok rahman na chu asiam ta nga la yan chu coffee run pe in hei hi Mr. Lu va pero ati ve ringot yan chu la chuan lo du si lawa bai mi chuan itan chance chani hi tia anor lui po chuan yan chu chuan lo hnial tlat bai mi ti ngai na shilo chuan akor chuan coffee chu a lei bua a ka ti pal lutuk ka ti lui ni mya lokania ati yan chu a in beng faya tikhan zathum ani mai chu ti in a phone chu aron phora bai mi chuan mo ka ti pal ka ti kha alo ti yan chu chuan ngaidam indil ringot khan adang alei thei hlei nem min pelawani chuan ka awwa kang ati bai mi hian ka kor tia awatum chu bai mi chuan aka chu aron hupa o ka pe ang che ti in a pe tang ye nge yan chu nui deuh var chuan intifai turin akal son bai mi chuan rang lutukin a computer chu khoi sakin an project kal lai me kru chung kwa in an langai dam thei chi angem kan inang chu ti in angai to a khide vur anuwa yan chu ron le chu a thopui te chuan a computer chu lo hual deuh chapin an lo soi sap yan chu po thil thleng chu thiamin a computer ma a chuan va chungal vata ka te ni me logania ti in a hlau thong tak zet an manager chu security te ne na ron lutin chenian chu company thil poimo tilik tui ni wangin thu sofia tu ra Mr. Lu ne na shwai nga ye ni aron ti yan chu chuan manager ka te ni lo tak ania alo ti a manager chuan chu kan chui don renga ti in lujan bai office lama chuan a kalpuya bai mi la chuan lo nui so na samaye lujan bai te chu ron langin Mr. Lu chuan yan chu rai thu chu alo shil meka lujan bai chuan phulu tuk chuan yan chu raya mo ati Mr. Lu chuan raye duai ingai saklo ma ati lai chuan manager chu ron lutin Mr. Lu boina kan neya kan project kal lai tili kau tu kan ron shwai bok ati Mr. Lu chuan thinrim tak chuan tu nge ron shwai ro u ati yan chu lo ni si nang ni kha khawngaih ro u ati le manager chuan makalo tilutuk yan chu la chuan kapa heta enge lo ti a ti in zot manager chuan kapa a ti ya soi chun zu matum chu lojin bai chuan keiman klo bai pui ma yang ti in a chhuatir ta vata yan chu chuan lojin bai tinge Mr. Sui chutna akhan I chuta ti in zot lojin bai chuan o kapa hi aloka sia chutna turka nei lawa lom ti in a chang yan chu chuan chu po chu ni se alung oi lawanga sin ati Mr. Lu chu lo nu yin I englawania tia thudik shila tum chuan lojan bai chu alo khu lui vaka engpo chu ni se I rai ti ka she to ania ati yan chu chuan apum chu domin in soifia chu atum Mr. Lu chuan I rai box si a chol ka peyang che ha chol ro ati yan chu chuan mangti tak chuan chol min pe do namo alo ti lojin bai chuan chol emaw ati na ani kha alo ti a Mr. Lu bok chuan o chol phal na ka peyang che alo ti le yan chu chuan chol phal na a ti in lojin bai chuan alo soifia le zela yan chu chuan ma se thil tili kau tu kha anom sia ati Mr. Lu la chuan a ho lutuk million tlem bak ani hleinem alo ti yan chu chuan mo million tlem a ati le lojing bai chuan tili kaut a yin uluk apoi mo zok ati na ani kha alo ti sak le wat Mr. Lu chuan ni ke chuan engti kong pon ka ring che iti ani theilo shim ati yan chu po akhi ve vera kapa lojin bai hi byak lok ka du a ti in Mr. Lu chu alo va chuak ma sa a pon lama khan manager le bai mi te lowin tokin manager chuan bai mi hne na Mr. Lu chu athin rim mel khop mai ati bai mi chuan a thatna sa chu ti in Mr. Lu te omna lam chu apana yan chu te ron lang le in englo ka soilo chan chu
fa ka nei thei lo kha itisia ati lujen bai chuan kha chu keiman I nei thei lo mo ka ti wangania xiaomi ti ka hlawa kha ti khan ka soi mai mai ni kha ati yan chu chuan ani chuan nangma hi ani mo fa ka nei thei lo anga soi tu chu ti in a oma chuan na ko ka lujen bai chuan adara wanin o ma se min ngai dam sham mai ro I thin rim to lo ti ro ati yan chu chuan min dwa da na zerin ka ngai da mangche a lo ti vel office pon lam ron lang le in bai mi le Mr. Lu te chu an lo in to ka bai mi chuan patelu ti in la mel sha tak chuan lo bia Mr. Lu la chuan a lo she ve der mai se lo bai mi chuan vice president fanu bai mi kanya ka tet lai pon min pom to kha ati Mr. Lu chuan ani khamu I lo valian to ve a ati bai mi chuan patelu tu na ka lo mu chan che hi kha shen yan chu chan chin ka shel du wang che kha ania ti in a rai thei lo angte a thil ti lik out angte chu a soi ta ve ka unau palu chu a poisa wang ba ka du ani lo wang ati Mr. Lu chuan enga chu tiang chu tu soi nge ti in thin rim tak chuan a zot bai mi la chuan keiman ka sia ka shil che ani chu ti in a chang Mr. Lu chuan tu mi dang in nge sia ti in a zot le bai mi chuan keima deuh chawan yang ti in lo changa Mr. Lu chuan na thok pakhat chu kawin min a zong lu group thil poimo da na a lu tir to lo tur chuan a ti bai mi la chuan ni chia ban hialan ngai te chu alo ti Mr. Lu la chuan min a zong ati kha bai mi chu alo ni si a entering bai mi chuan shil hai mel tak chuan patelu keimai ti na emni ti in a zot Mr. Lu chuan o nangma ka shat ngai poi ni hau lo heta chang hian kal wang ro bani du lo chuan ti in amma zok chu a hau ta shepa bai mi chuan lau hle in rang lutuk chuan na kal son Mr. Lu chuan yan chu a rai thei lo mo teu lo mai ti a ngai to in a khe suk office hung lam ron lang le in lu jing bai chuan yan chu damdo in a in check up turin ka shwai don che ania pona khan milo chuan ka pa khan milo ma kom sia ho turin ka wati yange ti in chwa chu atum lu jan bai lom lutuk chuan akut te chu hum vaka yan chu ron hoile si wang chuan pa ngai tak chuan om der le yan chu po chu noi vurin alo wa chhuak ma sa a lu jan bai chuan pa ka ni don ta ti in alom hle a phone a chuan pa ani tur thu te chu a post kwala madam Lu va bia in voice chuan kapi I tupa tur chu I mu thei chep to ti chu awa thon madam Lu ron langin a chan te nen lo om khoma message chu alo ngai thlangal lim hle in a Lu jin bai le yan chu te chu damdo in lo thleng to in ka ra chang an chhuak chu wekin le shen he te chuan an ran mu a le lam hoila chuan shen he le wekin te chuan an zui ru ta nga la yan hau alo le soi sa shep zuya ti in shen he chu anor thiam hle a shen he chuan zirtir na kan pe hlakange a rai le rai lo yan chu in check up zo che chu alo rai ngei maya lim takarun chhuakin shen he te a mu ral chuan abo ngal vek Lu jin bai chuan pona chuan phone chu alamang char chara yan chu chuan heta hian enge in lo ti in a zot shen he chuan enge kan lo ti ang nang hi ra ya mi ati yan chu chuan rai lo ti in an check up na chu anunga chuan a thuk ru huikin chuan lo chu sakin han ente a rai lo chu ti in anui so kwal vel shen he chuan enin thin rim tak chuan nang mai hi kan shat lo pasal nei in ilo rai ve lamo thunun chu ingai tak zat ani hi ti in a beng ta soka yan hau chuan kha aina khan latiro min soi sakna zong te hi analutuk alo ti shen he chuan khonge pasal nei ve si I pasal ne na chang thil pe kan va dong lo ve ati yan chu chuan eng thil pek ma an don lo thu chuan lo chang shen he chuan nang no mai hi hei le chen kan en kol to che a he tiang mai hian mo min ru let nau te khati thala mi hausa chung ko a ka loi ti rang che ti in shwai ho lui chu an tum tamaye yan chu alo chang ve bok nen chhuata chuan atlu ta chor
sen he la chu la zak mi alawin enge in en thup chung ko thil ani hi ti in yan chu a tu ngei ni ti in a zota lujin bai chuan a pasal ka ni hi ti in a chang sen he chuan ke hi apa ka ni hi in nei thil pe ka million ni min pe yang che a ti yan hau chuan kapa atlem lutuk kana ke en kol na man zong zong nen hian bil vek ro alo la ti chul lojin bai chong le tum chu yan chu a ma a dingin engma apela wang che u nang ni hi ka chwa sana chang cheu khan ka chung te in ni to law chu mai ba ka pasal hi driver chawanya chu tyang za za chu apedon lo che u ati huikin chuan deuh so deuh tak chuan khaile inu fanu ni om takilo ni tyang emaw chu inu ang chei lo ni hi ati yan chu in hum ru in nang khan kanu chan chin soi ve ja su a minglam ringot po kha I phu lo ati yan hau chuan phu lo a ti in lo nui sen he chuan eng po chu ni ro se local ro kan ho don ati lojin bai chuan khoya ma in shwai lawang ati a sen he chuan yan chu va ban tumin nang khan min dang mai lawang ati lojin bai chuan kan nupuiah khoi su ka ti ani lom ni ti in aku chu alo her sak baka sen he na ti chu a che na samai nang ni mai hi in chak lawang yan hau I vice president fa pa kha han ko te ingen ti thei chu enang miang ati yan hau chuan a kol nga la yan chu hlau thong hle in police ko zok mayang ati lojin ba chuan lungai su engma thleng lawang ti in akut pil chu ena pom kangin damdoi noi sak chu atum sen he chuan khoya ngin kan bodon alo ti le sham lojin bai chuan khoya ma kan tlan bodon law min mudu ni chuan emergency room a son miron mudon nya ti in an lut sen chung ko hau chuan an mi soi an chuan mai chu lo ngakin rei chu an ti to hle maya an nu dewa an mi soi lu group vice president fa pa bai shau chu aron thleng ta nge a yan hau chuan tlon tak mai chuan bai shau I lo thleng thei mo ti in avapan nga le sen he le huikin te po chu an lo nui deu sanga bai shau chuan kalo ka chan chu I unaw nu kha ka du song takani a khonge tunge min chu pui ngam chu aron ti vele emergency room lam run langin lojin bai chuan yan chu kut pila chuan damdoi chu alo noi saka yan hau chuan lungai su bai shaw kanu le pa te po hian an du fe zok che alom tu na chu pui tupa che hi chu driver chawani ativel bai shaw la chu bol nuam hle in ni min tluk phatu an om lo lugu vice president fa pa ka ni hi khoya ngen om ti in intivei tak chuan a zota yan hau chuan emergency room atia an kal pheilai chuan assistant sui hak le a hau te chu an run thleng sui hak chuan lu lo zok ula acha ang aron ti bai shau chuan hei chu Mr. Lu ui ani reng mai heta engei ron ti ve I boina tur om me lawanya alo ti sen he chuan Mr. Lu assistant ani mo kan ti boinen in zom na an nei lawang chu mo ti in lo ngai twa sui hak chuan tuna hian I thatna turin ka sui ni hi I tlan cha theila hian tlan che rang ro ati bai shau la chunui velin engchunge I soi veya vice president fa pa ka ni hi ti in sui hak chu anem tamai sui hak chuan alo thal der bai shau chu ron tho twa in a chan te chu khoi tur chuan ati sui hak la chuan alo hne na samai si bai shau chuan a chan pa pakhat chu kal le tur ati in chu pa chu akal ngam talaw doi zep lutuk ti in sui hak chu I in chhir khopang kapa ka kol don ti purin apa vice president chu avakola sui hak chuan o oi iwa hanti don takem ti angai to in alu chu athing anu loka vice president bai shau pa ni bok bai dong cheng chu a bodyguard te nen ron thlengin bai mi le bai shau te hi una wan lo ni a bai dong chen chuan tunge ka fa pakut lo thlak ngam chu ti in ron por lutuk sen he le huikin te chu chan nei lo chuan an lo hoi chapau ve ringot boka bai dong chen chuan bai shau chu tu in mo kut thlak che ati bai shau chuan engtin ma po ka ti lo ati pur pura sui hak chu akok
bai dong chang chuan nga tinge Mr. Lu assistant te heta ome eng thil nge ti in a zot le bai shau chuan kapa tyang hi thil thlen dan chu ani nupui nei tur kha min du thei ma tuna ka du zong mu in anu le patinen po kanin be fel vek to a shen he le huikin te chu an lo bu ngau ngawa bai shau chuan soi chun zom zelin chu mi pa pakha driver mai min chu puya va chu sak le ka tum kha he pa hian min dang ani kha alo ti bai dong chang chuan assistant hui eng thil ngei lo ti hi min zana chete talan tir ve ta che ati bai shau la chuan kapa achunga om chu driver mai alani zui ati le sui hak chuan in chung kwa hlim taka omin la du ni chuan lut lo zok ula acha ang alo ti bai dong chang chuan tinge hetia ati tat le mi poimo chu ani em lawang chu mo ti ina ngai to a bai shau chuan kapa ati mai ni hi driver lo mane he ani po hian an shevek achung te miret he puinan tyang hian ati anyang driver so achung te ani don so ati yan hau chuan ni achung om so driver pa ka ni lo alo ti ve a sui hak chuan ka soinon le ang in chiuna lian tak nei indu lo chuan lut lo zok mai ro u ati le a bai dong chang chuan driver mai lom engi thling vak chuangang ka fa padik na hi kala le don ti in khonge chu mi te chu an nom ati a sui hak chuan in va han in chhir don takem tia ngai to in lu chu alo thing le chen he chuan hei heta hemi chunga hian an nom ti in nem tak chuan yan chu chuak tur chuan an ti a bai shau chuan kapa thata ka arun chuak ani chuan ka nei du anya o kan ngai dam don ya alo ti vel bai dong chang chuan te reng mai ti in alo chang emergency room chung ron langin yan chuan chu an va beng cheng ve alo ti lojin bai chuan keman ka va chhona nge nang chu lo ha chol ro ti in kal chu atum me yan chuan police chu ko zok mayang engtine mo an lo ti palang che ati lojin bai chuan lunga su engtin ma men ti don law min ring top ro ti in pona chuan chua atum bai dong chen chuan min za lo hle mai tunge om han hong te u ati lai tak chuan lojing bai chuan ron hong tamai bai dong cheng chuan a mu che chu lawin a khur ta ngal bai shau chuan nang driver mai hi konga te i lo dingam ve lamo ani kharun chhuati ro kalo in fiam pui ve to ange kapa hi lu group vice president ani hi oti in chuang tak chuan alo soya sui hak chuan thi in du ani ngei don hi ti in alo ngai twa bai shau chu chong chun zom zeline enro kapa hi thinrim wangin a khur hialani hi ati lojin bai chuan thinrim wangani ti changa mo lowang zo ka lo ni ange chu ati bai sha chuan lowang a teulo mai kapa hian ti theilo nei lo ti in chuang tak chuan a soi le a lojin bai chuan bai dong cheng chu eni ne cheng chu la khur do dawin Mr. Lu min ngai dam ro ati tamai midang te chuan makan lo ti lutuk bai shau chuan kapa engi soi omzia ani hi driver mai lo mani tinge ngai dami dila ati lojin bai chuan I in chirani chuan chingfel ngal ro ati a bai dong cheng chuan nang hian min ti chhevek ti in bai shau zok chu abeng ta ngek bai shau chuan na ti tak chuan abeng chu domin kapa nga tinge keima zok hetia min ti in a chap deuh pura bai dong cheng chuan ani hi lu group CEO Mr. Lu ni hi ati shin he te chuan isha swala nyang an lo ti a driver mai lo mani an lo ti vele bai dong cheng chuan ngoi mak ro u ani hi Mr. Lu ni hi ati bai shau chuan kapa chutiang ani lawang alo la ti chal sui hak chuan bai shau imi ta delami ni chin po khan ve tam tak ka warning che I du lawani kha ati huikin chuan yan hau hne na chuan driver mai khai ti sia ati engtin nge tyang hi ani thei ti in an lo phun sur yan hau chuan ka shebi khlainim ama khan driver in tia lom ati bai dong cheng chu ching chi zuin Mr. Lu min ngai dam sham ro in pui ni te ka shelawani pachlo takani ati chama bai shau po churon ching chi ve in ngai dam chu aron dil ve a
lujin bai chuan itna hian ifa te a en ko tir theilo che ani hi tuna chuan itna tang ilo chol to don nia ti in sui hak chu chengfel tur chuan a ti bai dong cheng te pa fa chu kalsun ngalin bai dong cheng chuan poi chu a ti lutuk shen he te hola chuan tlon tak chuan an ron bia lujing bai chuan an ni po chu kalbo pui tur chuan a ti ngala yan chu ron chhuakin shen he chuan Mr. Lu ati lai chuan a ron shemana sui hak chuan a hmui kup sakin a kal chhwa pui yan chu chuan Mr. Lu a engthil nge thlenga ti in a zuat lujing bai chuan Lu group president angin ka insoya ka hnut bo ta vek ani kha alo ti yan chu chuan in nam mengen ang takalom ti khan ol sam takin an kal maya mo ti in a zuat le lujin bai chuan te nang mi ka roi ne malom itan hian ka va han chatak ati vela englo man nge min pek don ati yan chu chuan va na in local ro ti in anin zui tir street food an zor na hmuna chuan yan chu chuan nei te reng mai Lu group president ini thu te soimo le ati lujan bai chuan a sopin chu a hak lo chau ani chuan ni o yem ti in a zot le yan chu chuan kamol hleinim engwang ngotin nge ka o yang ti in a lo chang lujin bai chuan en topin kol chu adon chun zom sui ha ka lo ni yan chu chanchin a chui tur chu a sha chwa vek to thu chu a ron soi lujin bai chu office lama kal ngalin sui hak chuan yan chu file chu alo mu en robots madam hi akhongai thlak lutuk apa hian bungro ang maya ngain ati du da a mechia angai ne ple bok mech dang kopin fapa aneya mani lok te khan a faparam danga zirna tur anti felani chu ti in yan chu anti du da zia te chu asoi ta veka lujing ba chu thin rim le in kabula run shwai ngal ro ati a Sheng chung ko in ron langin an ril ru chu alo ha hlum hle a shen hi chuan engtin nge ni ang hetiang a thling don ti kan shilo wok si lawa Mr. Lu khan kan chunga eng tak nge ati ve ang alo ti a vei chen huikin chuan du tok te kalui ti hayania ti in alo hau boka yan hau chuan shimshiwa hetia anga lungai tur kan ni hleinem kapa if anu thawalo malani chutia insom na ti top thei ngot ani law in nei thil pek te kan dil sok tur ani an hausa boka shen he te chuan alut ma sa a yan hai chuan he pa mai mai hi enga nge mo in ngai le ka una pa ani kha ti in lo phuna koikin chuan isubri tur chuan lo ti se hak chuan lo lu ro ule ti in an lu ta lujin bai chuan thil chu lo e in shen he te chu an nui deuh sanga lujin bai la chuan abe moi si law shen he chuan nui tlon chung chuan khoya nge kan chutang ati lujin bai chuan chut po angai hleinem ti khan ding moi ro u ati shen he chuan nui heu chungin I ahma thil thleng khat chu the sha swal ve kania tunna chuan chung kwa lom kan ni alo ti lujin bai chuan a moi chu shufai te te in yan chu chunga khan swal veu lawin ei tu le korte kha pe chani ulang chuan kanin chung thei turania ati shen he chuan kan thil ti swal kan she to alom min ngai dam sham ro ati lujin bai chuan ke chu ngai da min di la ngai lawang kan pui hne na india sok turani ati yan chau chuan mase unau pa alo ti chuan lujin bai chuan sui hak chu wa beng ro ati tamai sui hak chuan a benga chuan voi thum chu a benga shen he te chuan dan po chu an lo dangam law lujin bai chuan me fa mai si engtin nge I lo chong ve ngam ati shen he chuan Mr. Lu kan ti dik lo zia chu kan she chang to lutuk ania alo ti dwai ya lujin bai chuan a chat chu mase thil ti dik lo man hi chu pek nge ngai thina ni lom ni ti in nang ni pathum hi helai hmuna chang hian hmun hlataka kalba wang che u ati shen he chuan Mr. Lu mase heta kan na le kan ning ki ma om veka lom alo ti lujin bai chuan tuna chang chuan na nei lo in ni to ni thum chung hun ka peyang che u ka nupuiah yan chu wang ni lo se chu ka ma hian ending hau lawang ka soi anga in ti lo ani chuan keima nge ka kal ti rang che u ti in chwa chu atum chen he chuan ngai dam chu dil chu lin
lu jing bai chuan kong khar thlen ma chuan taka yan chu hian kanin a dik tak ala shilawa asha ni chuan nang ni hi ka pu nga lang che u chuwang chuan min thup sak ri don nia ti in a chuaka shen he te chuan aw chu lin zui chu an tum sui hak chuan lo dang tlata yan chu churon langin company lam chu alo pana ama a thil thleng kha an ching fel to emle engma soilowa ka chol top chuan min ring hlel palang ti in a luta alu che chu a thopui te chuan hlim tak chuan an lo bia yan chu chuan mak chu a ti deu an manager chuan ron awin hei ama a thil ti tu kha ti in video chu a ron mu a bai mi thil ti lai zong zong chu alo lang vek yan chu chuan tianga ti du hi karing ngai me lo sin a ti ona chuan bai mi thin rim tak ron kalin yan chu abanga ni ti lan tir nan a box chu a ron ken saka bai mi chuan chen chu nang beng ta chhuai beng le in nang ang mi hring hi kala tung ngai lo a ti bai mi chuan nang hian kut min thlau vela lo ingam cha min han ti le te a ti yan chu chuan lo beng le suka ingin na wang chuan kalo me ti in a kut chu atwai bai mi chuan nang hi ti in ron pen chu atuma yan chu lo om sonin chhuata chuan na bok thlop te apil wang chuan yan chu ain thiam lo ta dewa bai mi la chuan nangma wang hian u nau palu po ka nei theilo ka pa in a na chana ka u ku na boka nangma ilo lan wang vek ani ti in a chap yan chu chuan chutiang engma ka ti lo min pu ringot su a ti a bai mi chuan Mr. Lu hi lo nei lo la chu ke hi Lu group nei tu ka ni mai tur a ti yan chu chuan enge soi omja chu a ti bai mi chuan shilo derve su I pasal hi Lu group CEO ani ti shereng a ti Lu jan bai le sui hak te churon langin Lu jan bai chuan yan chu athu soi hi engma oi su aron ti a bai mi chuan una palu khongain kapa kha ana pile le shamro ti in sui hak ke korzok chu awan ala pot thlazui sui hak chuan zakru tak chuan a ke kor chu apot chawa madam milo shathiam mai chu ala ti zui yan chu chuan lojin mai engte renge do ti soidon ti in thin rim tak chuan a kal son lojin bai chuan zui ngala sui hak ke korla chu atla chen rong lutuk chuan siam chaturin akai ve ngal bai mi chu an ka san ta vek in lama chuan lu chhung ko hau chu thu in yan chu thin rim chu ave thau thawa an vai chuan an hlau thong hle yan chu chuan lojin bai chu rum deuh taka en phei zelan yan chu ron chhuakin du ta khoile ka thil pek tur kha chu ati lojin bai noi chu za hle in nunglam chu aban du tak hei kher hi thlanga ati yan chu chuan o kamita laber sia lom ati meiche pakhat yan chu classmate hlui ama musi chin tu deuh songfe yo chu ron langin shen yan chu vo in atan chuan heng te hi I ho ni mo a ron ti ngal ringot yan chu chuan kan ta ani hi ti in lo chang lujin bai ron chhuak tur la chu ala in tau zuya songfe yo chuan do soi kherangai hleinem in chung ko din hun shelawi le chu ko oi ma na ma se kashimyak boxi a ni le engzat man nge ti in a zot yan chu chuan lojing bai chu a signal zeu lojing bai la chuan kashel heinem kara tam lutuka ti in lo changa songfe yu chu nuin ka oi theilo chok ilem chan na man hi engtin nge apek don brick phur bokin ami ativel mu agron kalin aron chan chuan pedon lo ti in harmes vek alo ni a midang te po chu local khom to in an vai chuan wine inin an lo thu khoma songfe yu chu in ti thu ve hle in yan chu a per zeu zeu boka mu ak chuan ente thu bere mu ain ti ni so ti in yan chu a shil ru deuh sar sara songfe yu chuan ana thote chu in ti thei taka soin nglu group ani thu le apa chu akal san thwai tur thu te chu asoya midang te chuan an lo ngai sang lutuk songfe yu chuan yan chu engei thove to ti in a zot khera yan chu chuan chang mai lo chuan a thil pe ken chu a pe hlom singfe yu chuan an le mani kha eng chung nge I tho ti in a zot le yan chu chuan na thok ngai hle nem pasal ka nei to alom Lu group CEO hi ka paslania ati songfe yu chu nuin iti om ang lo e mai iswang to nai cheng ma ma ni kha alo ti
midang te chuan notification chu dongin lu jangbai nupui nei tur thu alo ni a songfeiyu chuan thil thleng pal ni kha alo la ti sham lu jingbai chu ron lutin ama ngei chu aron in hmesha tira midang te chuan an lo lompui hlom lutuk songfeiyu ero atum ngal viau thunga sin chu in thlakin in nei ceremony chu an chan meka yan chu mogor moi tak kha chung chuan ron lu chung ko hole mo akte chu hlim hle in an mit tuite chu aparol kwanga songfeiyu po chu akal ve ta tho yan chu le lu jingbai te chuan anin nei thutiam te chu soin zungbun chu anin bun tira in nei tir tu chuan anin fo thei to thu chu asoi lu jingbai chuan chuk zewin yan chu hlim lutuk chu amit tui atla hiala thlak pui hun suron ni in songfeiyu tel ve tum chu mo ak chuan ala phal lo zuya midang zong chuan hlim tak chuan thla chu an la ta thunga atop ta